ka Thwnthu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chu nga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khongai min lo subscribe sak ula Naupang Thwnthu chi sang sang ka ron da te hi in lo bis lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha ka ron ngen du pok chu ni lo me tuna kan Thwnthu ngai thak tur chu SANGHA MANTU FAPA thil ton te ti ani man la hian lui kama pam thingkung hnuaiah hian leiin te takte mai hi awma chuta chuan nu patuak khat hi an chenga ma se tingin an thiat lo khopin fa an nga a anin la ate si an tot hle mai li an pa ber chu zinga tanga tlai tak thlengin an chung ko ei tur ngai toin hna thok thina ni kha chu a FAPA pasari na chuan kapa lui kama ka in fiam lain hewi te hi ka hmuwa khoi takin ka kolmin phal sakro mana train ko to nia ti in alu nge na apa chuan lungai ro tak chungin rem ati saka a chungte a chom na tur ronga po in ati mangang ania uite lezel a chom alo ngai ta chu aril rubuai na tizwal tu mai ania ti chuan thinlungui takin lui kama chuan SANGHA MANTUrin akalta a len chu a hanzar phara ma se SANGHA la chu aman thei si lo lui le lama tangin a han tum le a chu ta la SANGHA te takte pakhat aman thei troka aril ru chu a hreom hle ni chuti lai tak mai chuan lui atang hian othu takri hi a hreta chu o chuan I hon huna thil thar inei masak ber min pek chuan SANGHA MANTU van nei na ka peng che chuti huna chuan I du to ka tam SANGHA man thei tong aron di tamaya chu pa chuan a FAPA pasiri na in zinga a thil ngen kha a hre chuaka ka hong ani chuan thil thar ka ina lo om tur chu uite ani nge yang uite tiral da thata ka ni don hi kan mamola ani jeng si lo atia ti chuan chu om tak mai lui atanga lo chuak hne na chuan a thil hrit chu arem ti ta ni o chuan I thu soinem he na turin I thi se na nga yang aron ti le ta chu pa chuan a chemte hriam tak mai chuan a ku jung tang chu a zeya a thi sen chu lui tu ya chuan a far tir ta o thum tak mai chuan I thu tiam hi I bo chiani vai chuan lui million te an chia chu I chunga le I fa te chunga kum khoi nom tong aron ti le a o in len deng tura ti na chuan SANGHA MANTU chuan a len chu a han deng ta chu vele SANGHA tam em mai a po chua hlei thelo hiam tura tam hi tui tang chuan a hnuk chuak ta chu teng chuan voi thum SANGHA amana a len te chu a thler mai ang ti a hlom hian ani SANGHA MANTU chuan a vahan van nei thak tak em tuna chuan ka chung te tur SANGHA kaman ba ka zok tur ka nei ta ni hi ti in a him em maya a SANGHA man tam tak ne chuan an ina pana a FAPA pakhat chuan lo hmuakin a ron tlan chuaka o kapa yom lo hlan khan thil thar kan nei ania engi han ring te atia apa chuan uite thar ti in lo chang ngal wata a FAPA chuan I ring dik lo no te thar mi pa kan nei ati tamaya chu thua hriat vele chuan SANGHA MANTU chu a trap ta engtin nge ka ti ta kang lui million hne ka thu tiam ka po chengam si lo engtin nge ka ti ta kang atia SANGHA MANTU nu puin thil thleng a hriat chuan a thinlung a ke soma ma se a pasalin a thu tiam lakata a tlan chia theina tur reng a hre si lo ano te thar hrin chu a FAPA mal a som boka a pasal hne na chuan a peta no te chu line SANGHA MANTU chuan lui lama chuan a kalpui ta o lo chuana chuan no te chu a paita lui million chuan no te piang hlem chu a lo ngak renga a in rang ka chakle silver pearl le lunglua cheya chuan no te chu a hruai ta dai maya uluk takin a en kolta ni hunte local zela no te po chu lo thang lianin mi pa Naupang alo ni ve to a hun a han kal le a kumsom panga alo ni chuan a hmel tha hle maya a sangin a pian anat thak maya ami chu tui pui thuk tak rong ang ania a sampo tui pui thuk tak ang maya dum ania a hriat thei china ta thil thaber berina hwala
mase midang hi ala mungai lo wa lui milian po chu lo mungai chuang lo wa a hriat zawng chu othum takin lal in chhunga thil ti dan tur thu a pek ri chu ani maya ni kha chu milian chuan mun hlataka ka jin bo ngai dona chumi chung chu pindan zong zong hon na chabi ka kol tir don che ni mase engma kha khoi suang che chuti lo chu inu nei la tuarang atia ni tam tak chung chu tleirol chuan milian o chu a hrengai lova lal in lian tak chu are roi maya o chu angai hle maya thom a om si lo are hian are tlok tlok maya a topa chuan ni som panga a lo ralta milian in chabi a pek zenga pakhat khalain eng pindan ber nge a hon thei tin a han vit chin diat diata kongkhar pakhat chu a in hong ta a han bi chuan chu pindan chu ala lu ngai lo na alo nia chu pindan chuwa chuan sakei bak nei lian em mai hi lo oma a thawin cho a ei tha ti a hriat hle maya ma se mak tak main eitur om chhun chu bu pol chau ania tlerol chuan engma khoilovin kongkhar chu akal le ta ni som panga danga lo liam le hnu chuan chabi pakhat hi ala le ta pindan ala lu ngai lo na danga alut le ta chu pindana chuan sakor pathum adum avar le asen an lo oma sakor tan chuan eitur a om lo sa ti lo chu ma se mak tak main an thawin an hnum hlar maya tlerol chuan engma khoilo chuan kongkhar chu akal le ta ni som panga dang aral le alo ral le ta othum takri hriat tur a om lo wangin tlerol chu alung len azwal le ta hle maya ti chuan chabi pakhat chu lain kongkhar dang a hong le ta a chunga chuan ral do thom hno alo om khat tuar maya chemte te ngun nam te silai te le chu tlerol la mu ngai lo tam takalo oma enge anni a hriat tam tak te han mu a hriat lo tam tak te han mu chuan a phur hle maya ma se engma chu a khoi lova atu kalo thlen chuan sakor dana pindan chu hong le ta tuntunga chuan sakor dum chuan aron beta he sa ai hi chuan bo pol ei ka du zo kan tu zo kani sa hi chu ti pal thil thuin an ron da ani sakai bak nei khan kan bo pol tur chu akolani nge yang chu wangin min khong ei la he sa hi sakai bak nei chu pa pela bo pol zo khamin ron pe ta che hei hi min ti sak phot chu ri tan rin om takin kum khoin ko mang alo tia ti chuan tlerol chuan a thil sei chu om ati em wangin sa chu sakei bak nei hnen a chuan a keng ta a sakei bak nei po chu alo lom hle maya bu pol chu sakorte omna chuan da ta a chu vele engma lo khoi lo tur ani ti kha a hre chuak ta a trap ta ni ka thil ti wang hian kanun na ka hlo don ta ni hi atia sakorte chuan makti tak hian an lo ngai tha a sakor dum chuan he boina hi keima wang ania chu wangin helai hmuna tang hian ka hruai chuak ang che min ringla chuana chu kan zongom atita sakor dum chuan tleirol hne na chuan thomhno in thla la tur le ngun hnam le silai keng turin a hrila ti chuan sakor chunga chuan chuang ta sakor chuan helai tui chung thuk taka hian kalo cheng rei to ema chu wangin lui tui a hian ka kal chak zo ka ni tuna ngat phe chuan bu pol ke to boka khovela lui zong zong an ka tlan chakang ti hi ka hriani atia adik reng boka lui milian lo hon chuan tleirol chuan a thil khoi poi hriain alo tlan che dei to sakor dum chuan hun hi ma hruai dei to in a khoi pha ka om to lo ni sakor dum le tleirol chu an tlan thui hle maya a topa chuan lalram pakhata hian an tlan thleng ta hlol maya lalpa chuan fanu pathum hmel tha deuh hi aneya tleirol chuan lalpa tana thove tumin hna avadil ngala lalpa chuan engthil nge iti thei ka hrelowa ikutla ano ro puisi chu wangin ka pangpar huana pangpar te hi ka fanu pathum te hna jing ti ni pethin mai don emani le alo tia tleirol mit meng moi tak mai chu pangpar bor te lal fanu te hna pethin turin antita a lalpa fanu naupang ber chuan alo mu vele chuan alo hmangai ngala a unau te pahnih chuan an nui zat hle maya ma se lal fanu naupang ber chuan eng po soi ula enga ma ka ngai love kan bathlar hnuai lal FAPA lo zai thin te ai poin a hmel tha dei zo alo ti khuma chumi zara chuan then om lal rama lal FAPA pahnih te hi an lo kala lal fanu hmel tha tak te bathlar hnuai a chuan an ron zai le a lal fanu upa te pahnih chu an chapowin an thin po a chia
Mase Naupang ber chuan a thin lunga hmangaina aneya amit meng apo alangani chuwang chuan lel fapa te chuan an du ber rengani lel fapa te zai chu tleirol lui ami chuan a lo ngai thareng maya anni ang so ni vea anni anga hla hre ve ni ka van chak em atia lel huana tui chik chuaka chuan a thla a han ena an ma ni chu a ang ve viau hian a thia ke po lel fanu te bathlang hnuai chuan ka zai veang tin a ril ru siam ta eng hla nge sak tur po hre lova ma se dik tak chuan o chu lui luang ri ang mai a mawi ania a han zai ve ta lel fapa te pahnih po chuan an zai lai chu topin an zai a zai chuan ngai thlat zoka lel fanu upa te pahnih chuan tunge zai an thelova ma se Naupang berero chuan tu zai nge ti a hrenghai maya atu kalo ni chuan inti sia na ro pui tak buat sai ania lui tleirol hian inti siak na ang chi reng reng hi ala mungai lova pa se rei vak lo han en hnu chuan telve atum ta a sakor dum lui million lakata hroi chuak tu chu ava hruaya aban tharui le sakor than thatak nen chuan olsam takin inti sia na chuan aber ani ta vek maya mi zong chuan tunge mo ni le tin mak an ti hle maya ma se lel fanu Naupang berero chuan tunge ani a hrenghal nal thunga tleirol hmel thatak nen chuan a ribon ava pea atuka chuan in elna tel zong chuan sakol an beidon ani chuta po chuan tleirol bok chuan sakol chu that le ta chu sakol chu ramhnoi atangin kong khopuya a local thina mishinga ron be thina wangin an lo thlabar thin em mai hi lo nia ma se sakol tha ani ta ka chuan lelpa chuan taktuk zana in lal hian in la hmungai lo khoparo pui roi ka theang in elna tel zong khan kan roi tur saba in de ton ania atile ta atu kalo thlen chuan saba ve tur chuan an chuak ta sanga tlangwal tangte chuan saba an kap thla hlei thei hlom lova ma se lui tleirol buk mai chuan saba te chu a kap thla le ta tuk maya lalram then oba lel fapa te pahnih chuan ti hian rem an ruat ta hemi khwal tlangwal hi choi moina zong kan don tir thei lovang nangin sakol kha I thangin soila kin saba te ka thangin ka soyang ti in han thila zana roi thena chuan lel fapa pakha jok chu lelpa ma chuan ron ding chuaka sakol a tha dan chanchin chu a ron soita lel fapa dang le chu ron dingin saba a tha dan chu ron soi ve le poka inti siana telve dang te chuan an thu soi chu to dan tian thria ma se an han hoi pon chuan tlerol chu an hu ve ta hak lo maya ani ve thong chu kor hlui lo hale to in roi thena pia huana chia hlo dang te bula chuan alo om dai mai hi lo nia lelpain lelfapa te pahnih thu sei hriat chuan alom hle maya sakol thattu chuan lelfanu hi nupuya aneyanga sawa thattu poin lelfanu nupuya aneyang atia lelfanu Naupang ber chuan lui tleirol chia hlo te zinga om amu chuan avanuya chu vele tleirol chu lelma lokalin olel ber I thu hriat te hi thu dik lo ani helaya inti siana telve te po hian thu dik chu an hria ni ke ma hi ani sakol thata sawa te thattu chu van lel fanu nei tur chu kani awatita a korte chu thak to ma se inti siana telve tangte chuan ama chu an lo la hria an vai mai chuan a soi dik ani ani hi mi huai sen sakol le sawa te thattu chu ni ani hi lo mandong tu tur chu ni an lo ti ta dual maya lel fanu Naupang ber chu alo hlim me maya atu ka chuan in nei na chu an buat sei ta ngala lui million chuan thil thleng alo hriat chuan mo thil peka pearl thile lunghu tam tak mai aron pe a ma se sangha MANTU le anupui ero chuan an fa pachunga thil ro pui tak thleng chu an theve ngai ta reng lo ani van lung ngai thlak tak em ka jong kha ani